vang pui lung len ziak tu ar soi thanga MOP kulikon fur chelaya mau pathli thovu ko vuk tele pason tlung khi te chuan mual an liamin zanlama ti thli far fem fari kau tele chum mora dong khlek lo tlak ri kar te po chu lo in sa seng zo to in hriat tur le mu tur awang ta hle mai bu thatak mai kara lom rol bung tla thiai te le nui ri roi te po chu hriat tur le mu tur awm ta lo ma seng e fa wang lo thlengin khuang choi tha alo her chuk le tareng mai luipui ruama te chuan trial chhum ten ria bu khuarin la sai sa da khomang mai in an lo tlawa le ta hluk mai chip te le lailen sawa te po ron in lar le to in kot chua dai phul vela te chuan an lo tum sule ta zek mai jing ni chuak moi le no tak mai chu thingtin na nem le ngodur hring tup mai te chu an moina le du thu sam na siam tu kut chuak ro pui zia ti langin mai mom rila dai tlala cham bang te nen lam mai chuan aron chhun te su maya nula te la fa wang olen lai den chenin puan bu buat sain an lo man hel em maya rangwal te la nula puan ta ri min dap chuat liang han maya tum thang na tlang main an puan ta na shula an lo muzan maya lal le upa te po ina an hriat ve tu lem lo an ma ni panin kara mangai na thu thang duang tak mai chu chomin an lo phun sep sepa no pang zong tra par tu vu tla charna kong tum te po chu alo bel hin hena leika pui nuaya vok bual tuitlinga vok pui loin bual phur te po chuan fa wang bo ruak nuam tak mai chu lim takin an lo chen ve alo ni reng mai zan lama lo nia chak lampanga tlang le tlangin kara thar kai deng alo chuak bial pup maya a eng dai vot rui mai nuaya chuan naupang pon to lim thom lo ri chil chel le mai cheno pang le mi pano pang lo in ti buai lai thom te po chuan khuwa an lo moin an lo ti fam kim ve tho mai chunglam han thiri la classic kong alo por maya siruk te le chho hrei vung kiang te zong zim te po chuan van lai zola tual chai tumin van panga an ron in zui thliaya classic mashruai chingpirin ula chu khoral ngowa alo shram du ta kang te la chuan an orol nei chhun chuin an lo shram lau boka khuang choi tha eng hnoya meu hian zong leika pui tlang sanga pheng long lo tum ham ri hlar po chuan lung ati lengin mak phal rol awani lo em tap chaka mei eng vak lo hnuaya nula laka in mui alo pot rum ham te nen po chuan awa in moi le zual em in hnuaya vok mutna in chu in nor nge that ri te la bang bik lo e khai mit i han len zau de tiang o pa mei pa chak ai mei cher chit holam ra le lam pual loi ngokara mei cher lo dewa wa te po chu akal tikim tu alo ni vele zel mai soi tur awa han tam em zinga tlang awin thlo ma kong sa tur ti aron puang lo maya kot chua kanin nga khoma kan han in zui dia tlak oralung lengang a ti khopin ko pang nen lam kan han rit sen vuk maya chonu thang herani to lomo tia kan bial nu an rinu nena fa wang lo lam kal chu an lo honga an rinu chuan tui bura ron zukar kara anula kalpui du omna khat chuan a em phur doron tlanga chuan pangpar chitin iti mai te ang derken zamzo chuai lo parte chu aron thiat vul chuk maya kan soi chuangam lo riru thuruk chuan o karam ngai chu pangpar moi na bo me ti vong chungin kan han thlir liam ta sia atuk jing ni chuak chu amoin a thiang hle maya tuk thuan kan ei khama kan bial nu te sul nuwa chuan fa wang lo lam kal turin kan hanin buat sai ve ta a ipte puya chofun le dumbur sai hlum te nen kan han a pola zopa sai ro kher kan han kapkul pap maya ni chuak la boin abo ruak thiang si a vanai zola murpui han lo leng siawa zolbuk limla chu alo zeilo zu to si a
se pui bok te la chuan mei an lo hem vuata kot chhuah kan thlenga thok mo nu trai chilna pol pai te chu ar pui no hroi te chuan an lo buan le tup maya u leu dolrem leute te chuan an orol moi tak mai te chu chuain thingzar koi le ngil thei chuang hau lovin lungoi taka ko in fawang ko thiang moi tak mai chu an lo oi hler maya atu hniak ber nge ti po hriat lo chi dia ka hniak lang kal bai te po chu khuain alo thal hnanin alo chang koi ngil ngul to maya lo kan han thlenga tham thlen dona konglong bu ban te chu alo vui siau maya bu na dai tla lo po chek mai te chu zo pa sai ro kherin kan han hol tha chi ya tham bul vel an thur bar te chuan min lo le hoi ho mai in khoi churin alo le lo vut maya tham tlai tlan kan han kaya tham noi wa thunu palung rual tak mai te chu an lo thlok chuak phat maya tham thlang na ki ading thiang thlang ta zok zar ona chuan an fu thiang rial maya ka du pui ti in an lo in next sera tham bang ngenga kan dan tu na chuan thonu pa an lo in ban lek zeu mai boka kong khar kan han honga lo zo ni tham banga lom nu tin mei holan ziak te chu fia takin alo langa nam thla kan han honga tham tlai tlana te chuan remain hoilo par chi chelin lom nu te le khazial bung le berul par te chu alo in tla kokal ni maya tham ngak tu tham chum mor koronga mai mo min sa in ril alo zam alo to lu zo mai te chuan lung atileng in tham tui don do na lum bel tlang bal thawak to lo te po chu khoti har tu adve tho maya sin tholai kan han fanga lo mong lama changpui na alo in vei thei lo maya mai te la chu khriak noi ang mai in alo ra hnum lar maya kong dung betengula bete zam te chu an lo par chil chel to a tholaya chibung te po chuan par fung choin wang pui an lo chen ve me kani tholai kan han fang zela lo zo nia lom nu te ne na kan thut tlar dal na thing luang te po chu angai te lo la omin abula kang trek ding on or noi lam panga lom nu ten an hminglam toy tu thlo an han kher khuar te po chu alo la lang kiawa wa pui nu pa te la chu tholai thing zara te chuan an lo in chai te tuara khau khuwa patuai bu na thloba lo bet zai mai te po chuan hun du om le nuam tak mai chuhim tak le nuam ti takin an lo vui liam ve thawasin heng huna me hui zong chung kol ngo te po anin thup zo bik lo ni ang chung van tum pol ri maya khian di ne lung rual takin thla an ron khong le ta hiau mai e khai soi turawan tam em waw hrul hnim buka wazar rual lo chiar ni te le te hlei mai tlan te po chu anin hal chuang lo waw che ro pa zong du pa hrik lo in en niap te po chuan wang pui hun dom tak ngai hi an chen ve ni ti tu nge hnel thei omang lo zo ni ya tham char waw hrula lom nu te ne na kan bil thei lo na kan sa thak zar te po chu alo ro waisil sel to a kong laya sangar ek te la chu pheng pelepin ruai pui kil takin an lo kil lai maya changpa thi son te po chu fang mirin an lo zon lai mai bok nen kong kama per pong te po chuan vung an lo chuain khuang choi tha eng dai ru mai chu zai le lama oi tumin lam tuala te chuan violin lo na ni khat lek chopin ni vui zo lovin an lo mu hil bim bema khuang choi thla ar kai deng alo chua me chuan e in sum zo lovin zai le lama oin zan khorei po soi lovin wang pui khuang choi thla an lo oi liam ve thila sin e khai ibeng han chi zawin han ngai thate pasal tha ten an saka lu lomin lado nen tlang an lo thlir dut ri te po chuan khuwa moin wang pui an chen ani ti tunge hai omang le soi turatam soi sen rual ani lova hei nge hi alo ni e wang pui lung len thang sei le loi hanga ralin an that ziak tu doctor lal zama
MOP Liliveng branch kumsang ka zariat somriat thing tam lo ni a tramwangin bu ei tura omlova ei tur dang zon angai ani July kha lo ni a tu dang ang bokin khothlang lam lalbura khuwa puk jing nula thang sei te chu jing taka an thova thang sei chuan kamumang wa thalo em ka mai ka lo phi sen pot pot mai ka thi don ani ang ti in angai a thalo hle maya achung te chuan sumhuna bu tun an denga mumang te chungai thatlo na tur ani ngai lo bal hla hel chhum tur wajing phur u an tia thang sei chu hre tak le ngai thalo chungin a in siama akal don chuan pu jing tlang kan liam fe le thang sei a thi tin thri anga ka rong in run hlom don nia atinga ta thang sei chuan tlangwal loi hanga le a hming hriat to lo nu pakhat le chu nu ni fapa mi panau pang fel to tak nen an kal hota a an khodai bul deuh maya chuan ralin an lo chang reng maya silain an lo kapa thang sei te chu an thei to pa chakin an tlan chi a loi hanga chuan thang sei chu chan him tumin a phen zela ma se loi hanga chu an kap fu a athita der maya thang sei po chu an kap thu ve nga la min nun ro u kapan tlan na ne ye ati po in an sat lum ta ni alu an la a ram wai lui om na lama chuan an tan bo puita ani an kalpui nu pakhat le mi pano pangkha chu rang takin kong thlanga an zuang thla a oi lo lampo ngai tu lovin an zuang thla thoi zela chu nu chuan pak chei kha ti in thei to pin ka zuang thla dor zel mai ani ati ani aral mong ta ang tia chuan ngoi rengin an biru a are tak renga wangin reide nuwa chuan faifu kin an in awa konga an chuak le ta a an ni chu an himta ani khuami ten silai rian hriat vele ralbe turin rang takin an tlan ngala ma se ram noilama an tlan bo manawangin an mu man ta silo a that tu chuan thang sei lu chu asama khaya luya chuan a chia sen puat tamai ani chu puk jing khomi te chuan ruang chuan hlom ta a nu pakhat tlan chuak ta jok khai moti in thang sei ruang chu an in an zon lu ta a tlan chuak ta nu le mi pano pang chuan khuan ron lut vele ta ni puk jing khuwa chu an thinarim hle maya ma se ti ngai na a om ta silo he thu hi kanu te u nau zinga upa ber ro nu ni som ni pali thlasom saka zakwa somkwa pahnia ram hlun nota boral ta kumzami in min hril dan ani e katon riat kanu pui tharum ziak tu thang chuana MOP Zemabok branch kumsaka zakwa somret pathum khan muthiluin tuirela finna thlang loka lokan neya kannu parmoi le hlo fa pakhat lal avinen riak turin kan thoka kannu chuan kosik chungin thaira omtir le an hna te azong khoma keini chu lal avinen chuan kan bunga chofa khama chuan kannu thaila khom chu a ho pui turin tuiril airfield a fe ho buka kan da chowa basa hlangalin an tlan liam thlengin kan enjoya keini chu lo lama kan chuk le a kan thlam kot mai chu tui khurani a tlai khuwa athim thut to tia chuan kan nu o ngei chu ka hreta a khu khat khara marum tamaya upa ten tharum chu a chan theilo an ti te ka lo hriat to wangin ka ngaya thalo theilowa kan nu o lo rina lam ngai vina ka hoi kwal lai chu ka tho puilal awi chuan i hre ni mo mi han ti le ngala ma se ka haider luya karir ruero achi ai hle ani tunma in kan nu da thing phur chu kan thenom pa tharum hria in an tlan chi a nu reivak lawa thenom pa chu thi tamaya kumsa ka zakwa somruk paruk khan
kan riana kan nu pa dam lo thlarum kan ni dai lovitin an hria atuka an zon honga kong laka athimai boka kan nu pu kung pui thanga po adam lova athla ruma reivak lova athimai boka heng thil kalo hriat to wang hian ka hari ru hle ni ma se pathian hena tong traya kan nuwa thi lo rin na ka nei ta a tharum chu ram huai na thoni in ka ringa lali suwa khovela omla in ram huai ten an ngam lo thin ti ngai tu in ka tong trai ta a tuna hian sang ni som pariat lai alo ni ta a kan nu nen kan ladam tu na pathianin ka tong trai na chang ni ngeya ka pomani saphai rul pui nen kan in buan ziak tu kelal nun danga MOP Diltlang S branch kumsang ka zakwa somsari pakhat Mizoram buailai February thla ani tak khachu ka hretalova Diltlang ram chung chongbua ram lova kan wa tumin kapu kanunu tra puti trial oya ti tur nge ni lo kan zoni ya lo mong mau hun zola makhat kan han trana kan chol don trep tia chuan kan ulal bu ka sipai bang chuan kan in kar char thing tukar bul zol puk zau de umaya saphai ka hmuwa talila amit le at haute dam doya thasiya atia putrial oya fa upaber ming hi rin lomi ania afan ming hian an ko mai thina ni ma se ani kaputrial oya chuan a oi ozong lo maya tholai wa chunga saphai rol pui an that ngai lo anei tua chiat thina sin ti in alo changa ti chuan kan han chol ta a pulal bu ka chuan khonge kan saphai chu ka chem pu hi kan liat tirange ti in avapan nai hriau hriawa phaya ka chem pui hi malhan som te khai han liak te ti pa in a chem chu a hmui zona chuan awa hola mak tak mai in saphai chuan alo liak ve lupa ubu ka chuan asipai tran laya sadara an om laya saphai an man thu te mia chuk ngai lo thu te soin alen zong te atum ta a lau mi lova an hnai chil mai ngam chu makpo kan ti hle ni kun hiam pa chuan phaya lo dul te isum ka han te ange atia mak tak mai in saphai chu adul ve tamaya aram hrui ken chuan a han te a te kwalin sum thum ani ti chuan nuna ibuan ngamem ti in mi han zota ke tlangwal ve ta chuan ngam lo han ti bik kha ka du lova e ngame ka tia lo na po chu ka nei ta vak bik lo ubu ka po chuan a lo zial cheni chuan kan lo sat mai do na lom ti in min tong thamona makka ti em mai chu phaya hei kan tlangwal nen hian hanin buan ro le a han ti vele chuan saphai chu a lo dok chuaka ading ve ta ur maya alia chua zul boka ti chuan ubu kan pom turami hril vele chuan ka han pum ve ta a ka ko ki veilama ka bat chung chuan a chan ve vel chu alain kuala kan hanin buan ti chu ani ta der mai a om lam fep chu ati kavin min tham ve deuh chuan ka hria ka han ul don thina ma se alo rit riu maya ka thei to pa ka han ul chuan a ri deuh tur hian ka hria ma se mi abat nget ve sau sawa kaputrial oya chuan unaw tluk puiro minon ti chuan hnim zol dewa chuan kan turwal ta a ubu kan voi khat a han tia ti chuan anin zial le te a voi khat le atia alo dok chuak le zura a ma ai khan alo dok chuak sein ka hria azang ka ul tli ka nga ni mai ti ril ru puchungin kan buan le ta a ma ka ul rituar angri kha a om to lova thei top tak me vin ka ela ul tlia zo chi ani lo arit khop mai ka keu thei bik lova ka pu chuan
unau tluk anga ya ni kha atile a kan unau tluk le ta ni ti chuan a han in zial le lai tak chuan phaya ka chem hian liak te kan ti thewa ama khop mai kan chem chu alo liak ve le a ti chuan kan ulal bu ka chuan phaya tleng boro lo kan halanga a kang hlum mayang che atia chutia ti vele chuan saphai chu alo dok chuak zoka kan wa chap chunga chuan atleng khatapur pura mak kan ti hle ani saphai in tong alo hre ngei zung ani hi kan ti ta a he ka thil ton hi khaminia kan hang so tu kaputrial o yanu pui pidar chuai diltlang sauta aladama zo du chuan zo thei reng ani e mizo hi eng hnam nge kan lo ni le ziak tu h pa kunga mop amveng south branch kumsa ka zakwa somruka captain lakreno barma army kachin chungpho namin thumin thril hi kan ta lang ve hram te ang anni hi barma ram chainam ria om anni a saphovin an le kha hi abc atanga an siam ani a saphovin kachin an tia anni chuan zungpho anin tia heti lai hian 5 kachin battalion a hian kaum ve a ni khat chu kan pu ber chuan office aka thut lain nain nga em atia I man huna ka office sa local la in komang miang aron tia kapu chi bai thuro nang hi eng nam ngei ni a khoirama tangin nge barma sipaya hiani tranvele atia ado kana khovel pum pui me muma tangin kan ram chu kan ko muta a kan ram hi lusai hills ani a mizo kan ni ya kan le kha hi nang ni ang bokin sap abc atanga siam ani a ti chuan kan thla tu te hi khot chhaka tanga local ni in an soya akalma sa kan ni a anu hnunga mi in nu chui thei turin chin china siam tur an tia muk thingan lo sat pala sa zo vele a dumani ti na chang an hriat lo wangin azui tu te hian an kalna chin an hrata lo ni in an soi kan ti chuan a chalvoi thum a beng thak thaka o pathian mana tanga ka hriat du ka hreta kan u te in nia a upa zok in nia ke ni chuan changel thing an tia sa zo vele a chor le ani ti na chang an hriat lo wangin tuna kan ram ka chin state a hian I lo ngak mayang an lo kile mayang an tia kan u te an lo ho huna mutna an lo na yang ti in mutna turin keipo in kala zuasin ti chuan in hnu kan chhuya wangin khang kan ti ta chiwani u nau kan nia sin khang ti hi nu ti na niom takani a hui papa nang hidam rengang che in ram chudam takin I thleng lenga engtika emotal chuan thang thar thiam na sang jok ten ronjong chuak ram turin ka thu cha che hi irunaw chua puidon nia dam rengang che irami thlen thlengin ka thu soi I soi chon huna po in thla tu ten khang an ti te kha kan nia kan ronjong chuak chiwani an tianga an tha thiam mayang ati ngoi ngoi wangin keimi mol hian kum tam liam hnuwa ka ngai tu anonin kan oemele kan zir lai ten nam hi an ve tak tak ka hriat awangin a toy theyang berin karonaw chua pui hnu no ani e tuna chuan ta han lama kan u naw te nen tangkopin a ngai na hria nam ve tu tan chuan ngai tua a ol tu in karinga mizo hiang nam nge kan no ni le kati vong thina he captain putar hian a hre chiang sia he sul hnu chung changa hian putar pakhat chuan changel tilovin muk thing thel angin a soya hei hi kan thel ani lo a hlui e mai ti in tuna kan rama hian an lo kir le mayang ti in an ngak ta ti in a soi ve bokani Christmas Carol Jesse Lalrova Zero Mapu MOP Tuikol South Branch Christmas Carol hi chu kan thethek ome Carol kan nei hian a chan le awanga thu in anuamin a phurom lo thei le yang Carola ka kalma sak ber na nia ka hriat chu
kum sang kha zakwa somnga pathum emo sang kha zakwa somnga pali vel kha ani kan tlei rol ve hle to khati lai khan ka urwal paruk pasari vel hian in thurwal in naw nu champuala karol nei an rota kele ka thian pahnih te po chuan kan zui ve a tingtang accordion le khuang te te nen ni somni pathum zana kan karola chuti laia kan sarkhar ho tu lian pucho sap ronga te le midang te sikul sen mi pasikul saka hian an oma anni chu tlo tum kan nia ma se chumi ma in mi om thei deuh doctor sang buang ate puar than hlira mp pu hanga pu je thang homa pa tele midang dang kan tlo kwal ma sa kala hriat reng chu sikul sen mi pasikul tuna Aizawl college school pui kon chaka kan zaya kan ute ho chu andil ru le ti tak zetin an zaya ni berang nukul lo po an om lo helaya hian in thum vel kan tloa chang thop em ping khat ke tlang som le poisa cheng ruk kan donga tin indanga po bu hum ba le thil dang dang kan dong ti kala hreneng mai hen kan thil don te hi kan u te le kan pa ten an tlana a poisa in cheng som thum zet kan nga thu an soya chu pu ming liana babies home ho tu pa bazar bung kon an va pe ya alom le niang chutiang poisa tam an dong chu trap treu chungin lom thu a soi ti an ron soi ti kala hreneng mai khati laia kan karol na hla ber chu puro kunga phua hring niang hrai choi te lo pianga ti khania naupang mai ni ma ila kan sa chuak ve thei fikani puwan khama phua zol kholai vong dor pui thang bung kon sira ti hi ala chuak lo nin ka hria heta tang hian tlaivara karola te katil ve ta fawa babies home tana ti kan nia wangle a hla hian min ne ema wangin patling tan po in su mahar hleni kumsa ka zakwa somnga pariat Kolkata ka chuk thak nu po in MZP mingin Christmas man nante kan karol thina tin Kolkata khopuya hian Salvation Army in miret heite Christmas present atan karol an rota katel vea member somni panga vel kan ni tain ka hria kumsa ka zakwa somruk panga December ni somni pakhat le ni khan kan karol kuala ma se Kolkata khopuya karol chu abuai thlak ang reng hle mai kongpui zau deuh sira kan ding khoma kan za in bente kan han boka kan omnak hual vela in zong zonga khon tu som vel an kalkuala flat khata chung ko linga te anom sia chonga chong ruk te ani hlom nen an khonzo ma chu ben kan hama kan zai boka nga chhuwa ngei an ngai sia achang le an chau deuh to chuan zairo min ti thin tum khata po hun kan hmang rei hle thin tum thum tum li bak kan karol theilowa zingdar thum ani thuai zel chutianga kan karol ho chhuwa chu Kolkata mire thei mi sangkhat zanga sangni vel present kan pe thina bora be khai chia hian dal chini chang second hand kor pali panga te nen a khat tranin kan pe thina ni hetianga Christmas December ni somni palia miret hei kan sem thin chu a hlu kan ti in nuam ka ti hle ani kumsa ka zakwa somsari a dibugara ti gardena kan ompo in medical doctor zirlai tenen sa bangla kan karol thina ma se kanau pande ulaya naw nu cham te ta na kan karol tuk khachu naw pianglom nana riru taka karol a omle to point ka hrelem lo